na chu anat na po chu arun nei chho tan tabok abuai na bel cha turin alo len nu chuan anat na chu ama mi mal doctor cha ulo chuan tu ma in an sheve talawani aswang tu ana atang chuan ron har chuak lulin abula jia alo omring to a anung lama changa midangin an beina satzia amu thu chu han soi chuak thora pangai takle engma nu ma omya lova ataksa achale thei chuma kati le alo chiwa wanga alom lutuk chuan GI biang chu avadom ringota an inzomna athuk deuh nu chuan GI le mingu te po chuan hun an mangdun nemin an innel to hle a nikha chu riel nen an inde natura a omtir vea nima sela an inde chu akal tluang lo hle riel in akal sandon chuan chian cha anga inchi bai chu an rota mingu apo in lo voanin anat na chu achua phale ta a inchiu tura asirin sahum lai chuan anun aning lutuk chuan inchiu tur le tur lo te chu angai to anasal le a asana bun lai po aron ri rang tial tiala sirin chu ada thlata daya ma se van nei thlak takin jia aron langwata mingu abula chuan aron thua minguan ahan en chuan asana bun po apanga ya alo let le to a sirin stel lo po a dam le ver ang mayani nakina chuan in lampanin an leta a ma se an len na konga chuan huan en kol tu le mingu chu an in supal ta hlau mai huan en kol tu pa chuan lo chel vatin a that lo chu an en kwala ma se maktak main mingu anat na chu aron chuak haulo chutiang han mu chuan kumsom panga chunga lo thi to lo mi pui pun khom tam na a kala en chin adu ta a jia nen an chua chuan mingu le no pang pakhat kut hi a in tok fu le a ma se engma a thleng le chuang lo ti chuan an panhi bok chuan ko thler vela mu nom thlerin mi pui kara chuan an om vele a an aw na lama abulami chuan akudaron vuana chuta po chuan engma a thleng le lova asana bun po apangai vek amita chuan mitui tling purin zoite hian kadam ta atisapa munre de ulaya kalin a doctor chu avabia a mitui kapur chunga anan na bo thu asoilai chuan mi pakhat hian aron su chora asana chu aron rirang le tatlat mai chuti lai chuan jia chuan mingu wa chu alo zong ve meka an pahnia an inmuchia chu amar phurang lutu kha aniam le chanta a avwal te po are le ta vek mingu wa chuan makti tak hian amela mi pahni in anron lia chia chuan angai te bokin anad na chu aron lang le a doctor o chuan midang an om hnai le hnai lo a hanzo chuan mingu wa chuan ome ama ka mu chuan ka vun wal vak te kha are veka ka mu lo chuan aron om le thin ti in lo changa jia chuan alam hoin ban alo vai lo lova mingu bok chuan ma se mi hringa ni lo ati chun zom raya an inbiak na ati top nu chuan jia chu vakwa pa hian kabula I omreng wangani avatia khovela battery dai reiber tur ale sak tur thu shilpa in kathi ma chu chatuanin kabula omreng angche tuna chuan kanei ro hluber inito ati chun zoma jia in makti takin alo en renglai chuan mi pui chuan anma ani pahni chu an lo loma chuta jia chala chuan mingu chuan afop ta nge in lama an liat le nu chuan mingu chuan doctor obula mitam tak adeka athat vek thu te chu ashil ngal zungzunga atak sapum lan theina tur dar thalang ma a chuan dingin athu soi chu ahan fin fia ngal zata kum enge moza nuwa mi hringa de nuwa damdoya mamolo om chuna nia mak alo ti vele mingu chuan ni som kalta achanga akyanga robot om vereng wangani thu ahan soya doctor chuan mingu nena chuan chutianga adam mai the dan chui chu anan robot lo lana changa thil thleng zong zong tar lang tur chuan atia chuta changa ni enge moza chu enchin na chi sang sang an kalpuya chuta an mu chu ber chu robot jia abula om chung chu mishing laka ahim ti chu ani chumi ani awang chuan mi mu tura ne piangin jia chu ashwai vezela anei hlubera angai top mai ani lelama RG3 robotic tak po chu anlo siam thato a ma se hun engamu chen chu in siam remnan alama modon professor honga chuan RG3 pe felna ni relote alama mobile thu ahan soi chuan anun man mek nuam lo ti to tu jia tan chuan athusha chu alom omlem lo nikhat chu restaurant changkang tak maya hian mingu chuan jia chu ashwai ve a
ma se do kan pakhata ama in athutira ani ero riel le apa alo dong song thunga an pathuma an inbiak vel lai te chuan jia chu alo lom lo ru hle a anu dewa jia shwai tura avakal po chuan jia chuan lo shelo der makin akal santa dai jia in naya a om che in min guwa chu a him thina ma se ni kha chu engkim a in thlak ta hlok mai amator tui thun tura gas station a in khallu lai chuan amator hnunga ama ina pek ngai lova an lak mai thei tur poisa le kat vel om na chu a honga na thokin ka ta pek let le lai chuan min guwa kut chu adek pal ta hlau maya ma se min guwa chuan ril rula peng tu ane awangin alo ngai tu alem lova atlan le ta maya ma se atlan fe nuwa chu thil chu hre chuak le in ataksa chu an endik vela maktak main engtin ma alo om haulo asana bun lai po alo pa ngai reng mai ti chuan amimal doctor chu mu tumin avakal tangala hospital a thlen chuan doctor olo shil hailu tuk chu kwa thlopin kumsom panga chung alo thorim na wangin lom thu ashil molmola adam tak tak thu ashil ahan pa ngai deuh nu chuan doctor chuan chu tiang khopa hlim taka siam tu chu enge ani ahan zota minguala chuan mangai na asha thiam thu in alo chang mai bok doctor chuan minguwa soi chu really ani enge alo ring ve ringota minguwa hna chuan aji thri chu amamo to lo thule kumsom panga nuwa achian om chuna nia wanga ahnai mama thu te chu ahan soi zuya tuna chuan adam tak tak tu awangin mishing naya ahlim na lampan turin alo fui ve a minguwa chuan aji thri in ati hlim thu ahan soi chuan doctor o chuan thil a thak ani thu alo soya minguwa chu ahmanga edik tak mishing nen omdun se adu ani chumitlai chuan lungnur tak hian professor hong mutura vakalin aji thri chu angai na thu avasoya kumsom panga chunga achian nei om chunle adam na thlen tu berania wangin professor honga po chuan alo she thiam hle minguwa chuan aji thri ina dam hludzia asha tir thu han soi chuan professor honga chuan robot mai mai ani thu alo soya minguwa chuan mi a tak taka a in ngai berto nuk ul cheu hian professor honga bula chuan tire dan tur a hanzo tatopa atu ka chuan professor honga chu minguwa mutura vakalin ti dan kong khata thu asoya aji thri chu reseta engkim robot po in a thei ngila ama po in ma ason dewarin thu asoya minguwa chuan nardu hle ma se kong om chuna ni ti ashe boxi chuminia chuan jia po in chanchin alo sheve a ril runa tak chung chuan atop nan aji thri angin a in cheile ta ani pon lama chuan vur atla seng senga in chunga chuan jia le minguwa te chu in ma chonin andinga atop nan pon lama minguwa chuan a chua apuya in lama an le nu chuan kumsom panga chung anun apek le ta ka wanga voina thil thleng hi ti ani thu a han shila minguwa chuan achian le adam na ania wanga alom thu soimol molin ngai dam adil zuya jia po chuan lom thu alo soilet ve a amit tui te chu adang sham shamani hun local le zel tura hlim taka a om thei chu a be se minguwa chuan a han thlir wangwanga amit tui a farfa pa ti chuan aji thri chu operation mode om turin thu a han pe a chumin nu chuan jia chu a reset don thule engkim a thei ngil vek tur thu te chu a soitel boka ma se reset button a me ma chuan anu thi a or lai chu la thla in jia chu a or tir ta a ka mangai che ti in a button chu a met ta a reset in tran hun tur aji thri in a chiar ngau ngau lai chuan minguwa chuan nget tak hian akwa amit tui atlata hialani leplama ave thung chuan aji thri dik tak zok chuan minguwa folder chu payani to thu alo report ve boka chumizan chuan anma ani in ve a minguwa le jia te chu an trapzan khwa chaka jia chu achana sadlu tu ka wangin ataksa chu achaw hlea atuka chuan damdoi in lam an panpui hiala minguwa chipek po chu ala oreng hun teliamin malam an pan vezela jia po an mani khwa api bula insonin minguwa po chu real nen in nei turin a in bwat sai ve meka nikha chu arela chuan lain a mersia chan tak mai robot anga alo nei chin jia chu a mulol mai an pani chuan in ma chon cha in an thua engma ero an soilo jia chuan shia anga a oma thiang lova
min guero in robot ani le ni lo angai tu athung hun khoral lovin min guwa chuan professor honga chu ava bengala aji three mela putir dan te chu ava zota chuta professor honga chuan amer hriat pakhat ami ziale anung changle adang tam tak ne na ang thei tura asyam thu alo sei ve maya min guwa chuan in biagarem le rem lawa han zo chuan professor honga po in alo ove mai buka ma se an pahni in karanom lo ve thei thawa wangin in biak lo chu athat jok thu washil nima sela professor honga thuron po chu oi talem lo chuan api dor thlanga zuin in biak puya avasom ta a ma se jia chuana boy thu soin alo narwata min guwa ero in lulul tak hian alo ngat ngata jia po chu chaukalama alutin min guwa thipek chu phelin pret kara chuan athugruwata darkar tam aliam nuwa po min guwa chu akal mai lawa wangin jia chuan avabeta topa jia po chuan kumliliam ta a professor honga thil siam tur modela atangin hlo anei thu chu ashila min guan ahan zo thuidon chuan jia chuan kaltura shilin police kawa avota a ma se min guwa chuan fingtak mai hian GIP nena chuan room ruaka nele nelo chu azo zuya GI lo thona bel cha turin apila chuan ane thu lo soizui ve mai boka zana chuan ariak ve ta ngala chu huna om chung chuan api nen chuan an income nge ngal le a jia chuan an pahnia an hun man dun te kha a hre chuak war mai lai kha chu jia chu bungrwala turin api in atira ma se athim to ema wangin min gu hne na chuan kalpui turin a han ngen sak zuya tuilo takin jia po in apur pha taringota an plan chung zong chuan an in ena an hun man dun an ngai tu a jia po a in hong ve ta deu an bungroda na munan thlen ma zong chu an ti dun ta charchara ma se bungrwa vel an la khom lai chuan an omti shelo hian pon lama tangin kongkhar an local ta hlau mai du thlan tur dang nei heglo an pani chuan zan hunan mandu na ngai ta ani atu galo thlenga kongkhar po an ron hong vele ta a an pani chuan in ngeng rial hian an lo muhila chumi nu chuan api dora let le in an vapuya thilanti failai chuan thi chu min guwa chuan a muhman te uhlea ma se jia chuan athugrule man sham atuka min guwa chu jia muturin dorlama chuan avakal le a ma se alo om haulo lungai takin azong kwal ngala longchol na a hian avamuta a ahan muthut chu jia chuan a thi chu ahum taringot maya ma se min guwa chuan alo muman aji thine na anhun to berkha angai tu aleta bumani awang chuan athin rim thar le ma se engma asoi man ma in anat na chu alo chuak le a asana a chuan aron sen tawat wat maya she om ti tak le adam chu abe se omlo zetin le ya chuan atluta nok mayani